Drama chan na chuan liang wu nian le xiao miao miao wan lo langa union chu school kal tura in siamin a cycle chuan a in khal chuaka kong laka chuan a classmate ni na in nangin an ti du na a champa chuan an school grade 11 na transfer tharan nei tur thu te chu a shila ma se mi pa nge mei chia ni don ka shelo handring chin te ti in union chu a bia 12th grade te yom to kha nga tingai puitlin theilova mock test nei nu hnung bera khan marking zat ngei mu ti na zot ngal zata a champa la chuan mei chia ni se o kan school hian mei chimhel tha kan nei lo si a ti ro ro thung sin dot lia chuan miao miao lo langa anu chuan an chenom thar tur te chu biain nakina lo len tur thu te chu soya miao miao chu man hmu turin anur bok box lian set maya puma wangin anu chuan mong changa kal turin atin hunua a box khai chu lo lak sakin miao miao nu chuan miao miao pa chu anin sun zo po ngak lova tuipuya sangha man tura akal thu chu soya lung oi lo zetin a anghal bor bor kapa chuan tuipui hi sangha man tu tan chuan an sana angani ati kha tin anu nen chuan an ti du na an hnunga miao miao naw xiao xiao chu man hmu turin anu chuan anor vele anin lua tura chuan an bungruan chop noi to an buai ve hle anin omna tur chu akom kar em awangin miao miao chuan an dor hunna tur chu akil khor thule amma nge pun konga bo chep thu chu asoi nang nanga tiang chuan customer an nei theipu arin lo thu soin a phun ve hlak hlak anu la chuan ngai thazetin waina tuiphut chuan tur tu kan humayang helai hun hi viwa thalom second floor chang phei ki chuan lai thausa lang chiang buka tin anin sona thar tur chu alo fak thunga annom na chu akil khor buk nen miao miao chan anu thu soi chu a ring lova an chung kusum do na chu atlak chet me rina wangin alo phun ve hlak hlak thung helai mun hi romantic alom anu na ti le zeu phei chuan a thi hul hnai to ni hi zau zau chana ron ti rewa afa te phun reng mai anin em awangin afa te chu avin khor khora enga ma ngai lem lovin anin tura chuan bungrua anda lut mul mul thung an nu berla chu an chenom ron lenglu te chu chonin a buai ve renga miao miao le xiao xiao chu in chunglama chovin bungrua da turin an kal chowa in chungzola serkor xiao xiao wina hmu chuan charin au nen chuan in fiam nan an hmanga miao miao wina naw foma tum chuan kongpui lama chuan a vom tlapal hlau mi pori an sha dwal chuan miao miao chu lau thong setina birunghal xiao xiao zok chuan ke man kan boi puyange tin a u chu shila in chung tak dala chang chuan hoi chuakin u inayem ka vom tlapal ani kha tin ngai dam chu dela miao miao chuan tlak dal kara chang chuan kongpuya wuniana ding chu alo thleru rau rau nelom chet chuan nuin serkor chu khuma a cycle chuangin a in khal chuak maya miao miao wero in mitlo lekin lo en rukiawa mel chati hlia hlia bok in hnoila ma chuan an restaurant fakna flyer siaminan buai hleya xiao xiao chuan a peito lo thu chuin adam lo der ta ringot anun ngai to zeta apanga de sak chuan anu chuan luwa akuk fok miao miao chuan leina tin ama zokina semto tur thua soya anaw chuan thil thei hil lo turina cha ve thung miao miao chuan anawina ngai toy motiin tuya in chat tur thu te chu soya xiao xiao chuan ice cream in lei thei hil lo lakati don zok ati chuan aner suka ina chang chuan a chuak ngal miao miao chuan flyer sem chuak turin school campus la makala school no panga hmuang ang flyer pek tumina kala food stall nei tu la chuan alo house ka ain thashung hle school chuan basketball competition anlo nei meka basketball court chu thoma thahnem hle an coach per chuan kautu omna chu anjir lai te chu zota tu manan hmulo thuan soi chuan thinrimin captain vesi engtin nget lai thei class ka hmu to zonga chalo pirin ni lianunian captain ani lai kha chuan tengang hian tu man that chelova an thwa ka thol ngai lo tin a ang hlei hleya chuti lai chuan union chuan court ko chang chuan alo thlir ve reng coach chu union kya nga chuan vakalin
adara avuan thara beise nei se tin unian chu amel reng kutsne na grade 12 ani to fanga a khel thei to lo thua soi po chuan adang luya kuts kabang to lom tia in khal chwa thum po chuan ala dang bet lui tlat kutsne na uniform nei lo thua soi po chuan pakhat ka nei lom ati le zela anunga union a champa chuan khelmai turina signal zewa khel tur chuan anin min ta nge nge ni chuti lain miao miao chuan kortlam chu aron pan ve me ka game an chan der to zirlai te chuan an mani team cheu awin an hlim dar dar hle a miao miao chuan uliana hmu chuan hmunom te zetin a thlir zui ranga nichin luka a hmu dan te chu a mit thla lo langin bola hmai zona run thlo te chuan union chuan a lo danga engkim mai chu slow motion in a hmu union chuan basketball chu thiampo lo thiam ngang mai a shoot lut zar zara meichia ho chuan chanin union chu an nau phura miao miao chuan a bulami te hnena a hming chu kauto ni le ni lo zot union chuan lin kauto uniform ha ka wangin kauto emo atia miao miao chuan a au na sa hle a hnung lama chang chuan meiche pakhatin lo putin kaya fence ni le ni lo te chu a lo zota kaya fan club zum ve turin a som ngal bok member an tamzia te chu soin miao miao win member za ta zo chuan a lo zum ve ni chuan mi pahni an ni tur thu chu soya member chu an tam lo ve hle ani chuti lai chuan a phone ri ka wangin miao miao chu akal sona kola lak rolin naw chuan a ice cream cha theng hil lo zotin a lo ho har thu chu a soi ngala miao miao chuan ice cream a theng hil lo thu a soya anawla chuan man hmu turin a lo nor ve chen bok union in khelai chu thir ro rovin en chak veu ma se ui tak chung chuan court chu a chwa santa a court player hawan in khel lak lo lai chuan kautu churon lutin union a shoot tur ball chu aron the thlak sak ringot lung oi lo zet chuan union chu a uniform phel turin a tia union chuan a uniform hak lai chu phelin a pek pa chuan kautu ma chuan anem deuh sal kauto chuan kal hnain I hniom se hi shaim atia an coach chu thin rim chetin court chunga chuan a ron lut lin kautu khatiang a ron che tur khan dik nai nei ni shaim itlai ro puisi tin a hau ngal bor bor tlai po ni la ke uniform haturin tikna nei lo alo ti ve bok coach chuan union chu hatura ati thule competition chu chunzom hal turin thuwa peya kaya ro alungoi lo hle tuin nge competition a tel tur hian tikna peya eng theina le dingna nge nei ke uniform hak tir tur hian tin an coach chu thamlo setina zot he team coach ni tur hian theina ka neya nangin he team leader ni tur hian theinai nei bok tu captain ma khang kum kalta chung jong khan he tiang hian an tlai ngai lo tu nang hian thil ti swal lian tham tak an nei ngai lo bok I he thiamem tin an coach chuan a zil se ka kautu chu thinrimin a uniform chu chhuata paya team captain a changa a ban thu soin court chu a chwa san mak bok zana chuan miao miao chu a chanu nen video call in anin bia anin ngai hle miao miao chuan chantar siam lo hlau thu te shilin a chanu a sha chuan lo hnem ve bok miao miao chuan a school lu na tura chuan lin kau to ti hming pu om thu le a ve thu shel chuan a chanu chuan a stock ngala internet a chuan lin kau to chu an lo soi sel na sa hleya a swal thu le an te theilo thu te an suya mu chuan miao miao chuan makati hle a riru po a hnim rui thei Asia chuan kautu chu mi pachata ka nilawaniang ati lai chuan miao miao nu chuan muturina ron tilang langa kol chu anda ve mai bok atuk lama chuan miao miao chu lekhabudora akala a lekhabudu zong chiara kilkhata ading reng lai chuan union chu lekhabudora chuan a lo lut ve bok lekhabudu zong amil kwal lai chuan apia luka chuan mi pano pang hetlua no pang ti hlim tum chuan union chuan a chala sticker te chu belin no pang a tlei hnu chuan lekhabudu zong chu amil kwal le miao miao din na lamakal chuan miao miao chuan shelok lovin lekhabu chu chiara a hoi chua miao chuan union chuan lo hnung chun mek union ron hoi le ta
miêu miêu nen anin en chia chuan achala a sticker bel chuan miêu miêu nui chu ati zahleya in sum man lovin anui chuak hok union chuan achala sticker bel chu la thlain nelom se thian anuya a lekha butu zong chu lain counter lama pan pui da ya a leipa chuan tur nei tu nen chuan ti ti dunin union chu thokri ma ti thule lekha thiam thei zia te chu a swei tu a fapa chu amang ni ve thei se ti thu a soya miao miao chuan a omna tangin union chu mitla lo chawin a lo en reng bok bona union a chwa chuan rualo sura kut kaya chuan union chu ding ran miao miao chuan lekha thiam thei veu chuan nga tinge be nun le ti ten angai tua ru ro rawa bona union a dinglai a mu chuan buang changa kal hnai dovin mitla lo lek chuan union chu amel renga union in arun ko vak vak ta ka chuan har chuak thutin azak ru hle union chuan nga tinge ni china chang to khan min en renga ka hmai hian thil kai omem ni tia azole ngat phei chuan azak hle to a chuan lam siam tumin a hoi kwal ruai kamil rang chan che chu ini hlia phoka duwa ma se nang poni ma mo ve thowa chu tianga thil dil ngam ringot mi ka ni box si lo ati kwal nuaya nui in sum zet chuan ani engang mi ngei nia tina zot i tu chuan horo ni hliap khumpa cycle khala hara ke chuan raincoat ka nei thawalom tin an hliap chuwa pe a union in raincoat hak lai te chuan munom ti setin lo ena ani hliap ho ti rawang chuan miao miao chu a hlim hle union in khal chwa hnu chuan she chuak zokin engtin nge ka peklet liang che tin auzuya union chuan a she phato lo ina hu hnu chuan ain ngai tua vungvunga a laptop chu hongin internet a ka tuan soi chhiana comment chu avahnial a hnial para chuan hnial dang ti in a swal wanga chan nei lo ani hi ati lengat phei chuan hnial dan turangai tua ve wangwanga aril ro cha chana nei lo ani chuan a chan kani dulom tia komena chan zo hnu lo ka chuan friend request ron thlengin kau to lo ni lim min khuma te chuan avatal noknoka anaula in a zo to ni hi tin anu te chu awa xiao miao miao hi a tak tak to nia tin room chu chhuasan a laptop chu fa khoile in friend request a accept nu chuan kau to chuan message hi aron thona enge ka boina hian in rol veina turi nei tungei chani chak reng renganga ti message a hmu rual chuan a ril ru na hleya che chang lova screen a mel reng lai chuan asia chuan run kolin anin bia asia hne na chuan a ril run a thu soin chanthar siam lo a hlau zia po ka soile asia chuan ngai to setin min an buli empty ten an zota miao miao chuan kauto wang ani thua soi chuan thinrim setin ka fa soi sadona mi tina zot miao miao vin thil thlandana soi hnu chuan asia chuan a chan nei chuna ni na nga thu cha soi tur thu soi ma sate tein mi zong zong ti lom tum mi zia nei chu top turina tia mundanga in son wang mai in tu mai po chana siami tum ringo turani lo tiangai omreng chuan chani siam theilo zo kang tin asia chuna sil mol mola miao miao chu anaw vin chan ria ei turina ron kova miao miao chuan ei chakna nei lo thua soi chuan xiao xiao chuan anu ko ngala chu ei turin an chwai lui le tho zanria an ki lai chuan miao miao chu angui ria wa shain anu chuan a chana zot thoya flyer sem chok tura kal khan thil thleng omim ni tina zot miao miao chuan chhuanam siamin bek thara du thu a soi ta ringota anu chuan bek thar an una wale saka hmu tir chuan an lom ngang mai zana chuan an school bek siam lokin anaw nen chuan anin bemal mala anaw mun hnu chuan miao miao chuan union ani hliap chu kengin amel vungvunga aril ruwa union in a hotir lai te chu ron langin union an enge ka boina hian in rolna turi nei ve tungei chan ni chu cha kanga tia suyangina ngai to vela ai ngai to lungpua mani ber atu ka chuan miao miao chu a thotlaya wangin rang takin school lama ain khal chuak ngala class an chan chuan
an class teacher chuan in hmel hriat tirna nei turin a tia Kauto fan club join tura som tu po kha class a chuan alo om ve bawk in hmel hriat tirna nei zo chuan an zir tir tu chuan seat ola latama I duna atak va churo atia tlerlaya seat ola va chu chuan midang chuan makti zetin an lo thlir chap mio chuan shethiam lo zetin Kauto fan club nei tu nu chu a zota khatai churingot kha I huaisen mama ni nakinai shemayang ati chuan abang bo hle Kautu chu tlasa ron lut thlolin a thutna lama pan mai tur chu an zir tir tu chana coding zata a classroom tlai po ti to na kalain classroom chunga lu po dil lova a ron lut ve ringot wang chuan zir tir tu chu alom lo hle azia ngengin an zir tir tu hne na chuan kawa chuak le nge te chu ati zok zama an zir tir tu chuan ti ngaina shelovin a thutna lampan turin ati ta ringot kai to chu mio pula chona ron chua mio chona hminga shila enga ma ngai lo zetin dokana chona bok tai lekha bu lak chua mai tuma beka hai rok rok chuan mio chuan ni zan kha na nawnin an beka nin thak thleng ti chu a she chuak ta chawa kai to lekha bu ho saka dil chuan a hoisan hmak tlasan lak zo chuan zunin nomna zotin zunin lampan tuma hakal chu unian a hmu chuan a ding chota Kaito nga angai tlata wangin kaito thil soiti kha ngai to a pi hel tum zeta ale tur chu an miss chuan form fill up ngai thu shilin ashwai ta ya unia ne ro classroom chunga alu to a mio chuan thu hwai mela pu unian chu a chiampa wangi chawnen chuan dokan hnoya class lak lain chekaran khela yi chaw chuan an hne lo hle class lak lo lai chuan aban pharin dingme vin unian chu class lak laia ama chawa checker khelangina pu unian chu ronting chuak ve ngalin miss khel chu ka khel nge ya ma se wangi chawnin hian kan khel ke ma chu chon khel dan om lo shim shim ati chuan miss unian fin zia chui shet kha ama chaw puna khel thei ati le chuan yi chaw thu soi chu awoi bok nen an miss chuan yi chaw chu ring zo ka mio chu class chan to nu po a class ala om lo wangin a hlau thong hleya class lama ale tle tur chu a thil hmu wang chuan a tim dewa kalpel mai po a she viau unian chuan alu chunga checker piece ho chu lo cher chuanin balance tir hi lo tuma mio chuan a kalpa chuan unian chu amit sir chuan a mel ru renga a kalpel chia mo tia checker piece chu atla a mio po chuan checker piece chu a thar sak ve bok unian chuan lom thu shilin aluwa chuan checker chu ther chuan sak turin angena anin san hlei bok nen unian chu ron kun hiamin mio chuan alu chunga chuan alo ther chuan saka kai tu chu zirtir tu pakhathian alo hau meka mio class tu che chu atlaya wangin alo hau ve ngal bok kai tu haulai chuan Kautu mingpuma a kaulai han sia da wang chuan makati hleya a ve ruk em kha kautu ni lo tia sia chwa pha chu alom hle an class dik lo zia le kautu po zirlai pa ngai takanga om turina tia school atlan bo rengte tlai rengte le in sora chingte chu sim turina ti bok a lekha thiam thei chinte lul nen engwanga tengom tamai nge ni ti te zotin anu le pa te skula run kaltir tura ati le chuan kai tu chuan nu le pa nei to lo thu chu asoya an bo rak chu arit chur mai an zir tir tu chuan an thutna lama a thut tir taringota school ban hun lo thlen chuan mio chu a cycle locker phel tumin alo boi khop mai chuti lai chuan omson tura ti tu lama han hoi chua chuan unia na lo ni ain khal chuak mai tur chu lo dangin thilpek le duwa nei thua soya a bek chu hai rok rokin barbie le nilhiap chu shiat pola barbie chu ron phor chhuakin he kapile du che a ati pa chuan union po chu anui deuh suk union chu a champion ron kawa wangin ain khal chwa pa chuan transformer ka du zok o ati zewa mio zaklu tuk chu a sen op thei a hola ma chuan
ama le ma in havin engting nge khatiang mai te kha ka hai thei atia chuti rualin union minga shat pha awangin a lom veng veng thung Doraemon min han pete u abung ro mang khan hun herle ta Barbie kha paithak top mai ka du ka zaklu tuk ati lai chuan Doraemon balloon hi muthutin akeng tu chu unia na lo ni mio mio chuan ka ho hian ena kha ita turani hi unia ni na ti le lek phei chuan a en tlok tluk ringot unian chuan ni chau chu kovin an school ho tun chu an ti duna unia ni ro chuan mio mio win Barbie pe katum lai fel chu amitha ron langin anui suk ye chau chuan unia na hlim mel mu chuan an junior ten an be manga a hlim vel tura angai ngala film khur hlero I hmel chia tha tiam mei chia in an biak that chi hian hlim su ilo nu isai chin le ngala tin a champa chu a haw long long unian chuan a kal san dai thung sin tutlia chuan mio mio chuan Doraemon na du thu le tai machine manga hun herle ta du thu a soi ro lai chuan unian ron lang thu ta Doraemon balloon hi ron keng bok ita tur aron ti sup chuan abang bo hle a ma se hlim veng veng unian ron pen hnai chuan kalsan da yin a hnunga mei cheno pangchu apana no pangchona balloon chu thla palin unian chuan a pui he lo ni a zakle nu no chuan a cycle chu norin rang theyang berin a kalsan vata zanlama chuan mio mio buk chu ron focus le in lekhazir hi alo tuma azir laya chuan engma ngai sak theilo amitha union hlir chama a laile ringo chin chuti lai chuan a chanu chuan ron kol thotin chanchin te anin chila ni hlia pa peklet le let lo thu zo chuan a che danza thak tak te chu a shil chuti chu a hmel that nei ni thloka ti chulala ni hlia po chu pelovin Barbie pe ta ringot ti na mo ati le chuan lo phat ve chu tum dewa anau pek chu akdai ma se union hmel that na chuan a thloka ti chulal ti chu a phathei ngang lo azia la chuan lungai ma ta che itan chan chani zok chu tikhan mulina chan sani maya lom tin a chanu chu shila chutiang ang hun cha bo pel lo turina ti bok meo meo chuan ngai thak pa in laptop chu khoya adi ema kai fan cup joint ve tura som tu chu tu dang ani ring lo a chanu tu soipo chu ngai tu lovin message chu chiara azia in katu soite chu ngai thaim chin chiang che ati khur chuan lekha zir chuan lama mangin kol chu off ta dai tiang reng chuan a dikton lo tup mai atia wangin website ta chuan thuwa post thara kai tu ka fakna zongjong te kha thubel chan dol lawan ni kha tin kai tu nge yom reu zia te chu a soi ve mak maka chu vele club president tho chuan run bele ngalin kai tu chu engwanga soi chhange ni zotin club join du kher lo pon regular member point ni theirenga tianga kai tu soi che tur hian shat po she chianga mi a thorim je shaim tungei ni ka she chwa khopang tin a vota zek maya meo meo chu a rokin hlau thong hle kai to la chuan run be vele ngalin tungei ni chia ka shat hun che chuan I chak lovang tin alo vo vele a username chu a ming dik takani chuang hlei nem tin an man chwa chu a ring lo bura ama ain thamon chopani ber atuk jinga chuan meo meo chuan union mu in be sei zetin ni hliap chu a keng tlata union in anin kotaron tlan pel thuak a mu chuan a cycle chu la ve ngalin union chu aum chuya an school kalkunga bangna in khu hlup te chu union chuan a cycle khalpa chuan a khoi hloma meo meo la chuan union ti da nang zel chuan ron ti vein atlu swal man chelani an school parking lot thing chuan union chu zuya union in alamaron hoi chuan anui suka ama in ngai bel ti in a hnunglama hoi chuan fan club president nu kha alo churenga anlo in nu izo kaloni union le fan club president in seriala in nial ti sha zeta school an pan duna en chuan aril ruan hnim rui klasa chuan fan club president a ron lu chuan meo meo ma cha chuan ron chuin gas dot le chu match ani tur thua soya art teacher hi zirtir tu dangin olsam taka an min mai chin thule arts ai chuan subject lian thamzokin art class an lak dai chin thu chu a soiluama
an met teacher an thlak tur thu an class mi na soi phei chuan an thin rim ve hle a ma se an class an lak chuan maths nilovin arts class chu an la zoka an maths zirtir tu thar alo la kal lo wangani an zirtir tu in zirlai te lemzia en kwala a ve tho tho chuan mio bula chuan vadingin azia lai chu fa en saka engma manga ziak lo azia chunpo anal lo khup mai apoi lo ve kaltharinia jada nila shelawani kha ati chuan mio zaklu tukpo azia deu kai tu si dra ka mu chuan kai tu po hi nga tinge muni halo kal lo ni ati ve hluka mio chuan school ka in transfer tira changa zirtir tu ma ngai sak tu ma sabiri ni ati hiala an zirtir tu thar chu class a run lutin art tas chu ti top mai anga ya an arts teacher chuan in tu chuan ka class in lo join theyang a free vek dona in talent cher shamin tu chuan te ti in thuwa cha luama an maths teacher thar chu lupeng ni in an homeroom teacher ani ngal tur thuwa soya kai tu tlai zet ta class a run lu po chuan haulovin a class a chuan thatakina chutir ve mai bok class chuwa chuan mio le kai tu chu ngoi rengin classroom chunga chuan an thu a nichina thil chokha enin a lung oi lo hlea engma thamni lo ma se nalawati wangani abula kai tu pokreng chuan a notebook chu chu sakin chutiang malung oi lo na tham khop chu iwa jo che om ve atia a han en sak chuan a chle takani hi nui so teu chuan ala ti zui mio po alung oi viau lo ma se kai tu in mio thil zia ayen chian chuan mio chuan internet a username chu lo zia kyau mai kai tu chuan ngai toiletin internet cafe ya a omla ya i chawin kol me wa internet a fen mak teu mai nei thar thu shil tura arun kol lai chu she chuak zok kai tu chuan chu thil chu rem cha nga lain mio win a lekha bolak le ta tum chuan a notebook chu a petangot tuna chang chuan ko homework min ti sak tuang ati chuan mio chuan a she thiam lo hlea engwangutin mo ati le chuan nang hi min a chil deuh tu ka fen khai ni ti ka hiania school forama ka chungchangi post vel kha ka thongai omlo chuan ka soi chhuwa kang tina wawa mio chuan peilo engang ma se ati nge angai don mio win school bana cycle hung na lama pan lai chuan anu chuan lo enjui renga mio la chuan mu po mlo anui na ko hnu chuan a she chawa anu chuan brace puat tira tum lek he lo ni mio chuan a du lo hlea puisa he don chu thu shan chopo e har sat tur thu a je na soi thu chu anu hne na soi chuan ato chung in nu hi ha takin na ka thoka I brace wana turin ka in khol sham hi I wadona ni ringot tin a haule barbara mio le anu holam chu yi chaw chon alo muwa unian chu shil ngal zat yi chaw chon fiam thuin thlem thluk te khai lo tum lenge kau tu sin mai ta ni kha kai tu in kamin nai te bul na ya local to so ti kha te chu ti vela an nui hak khaka an nei lo dan le kai tu zok in na shanga ni thu vel an soidun hnu chuan an bo rok dik vak lovin I chaw zok chu atlan chuak ma sa a mio la a brace bua du lo chu anu clinic kota a lain alo tlan che dai maya anu thin rim chuan a room kota chang chuan a ang borin du lo mala brace bua don tho te chu ati zui hlaka asia nen chuan kola in peli in fan club president hezini chungchang chu an soi du na union nen school kota in nge mel takan kal dun kha athi ke mani a mel chain lekha thiam thei bok si an pani chuan thei hilla malam pan mai ro alo ti heu mai mio chu thin rim lekin ka chani ni chem tina zo thiala asia chuan lekha zira insorbing ma sapot teang kan university du taka lutila ani chu nakina kan ngai to don nia ati hem mai mio chuan a university tu taka lu tumin lekha zir chatte chu tuma lekha bu te chu lein a zir don chuan a zir hlei thei der lo atuk mechta sa chuan sarlu peng chuan kai tu nen chuan ko chhuakin borda equation chu chok turin atia mio chuna thiam der lo kai tu chok chuan hne sitina chok maya hezin chuan chati zetin
kai tu chu a en zui vung vung bok dara ron rik chuan an sar chuan exam na hnung bera an mark score za chu board an tarlan chhuah thun thu chu sayin an ngui hlum hle zirlai dang classroom atanga an chhuah vek to hnu chuan miao chuan classroom board a equation a chaw thiam ho lo chu a ena zan ma salama a chu a thiam ta lo chu indemin dokan te chu chuma kai tu chuan ngai theilovin a lekha bu chu phi sak lopa chukna sa engang mala finai ta cham ta itanom zia lo ti shipin a dokana chona po san le ta ya miao ri ru chu na lutuk miao in marking zat nge mu en tura avakal ve nak chuan alo hmuniam hleya unia na mark score za ne na khai khin phei chuan aril ru nai in unia nin anin kalpel ti po she chang to lo in chunga lu chuan anu chuan xiao chu an exam na a mark score san ema wangin alo faka I uai ni chazok ti hi ka shereng alom a ti lenga phei chuan aril ru nain a chuak maka ruwa surkara lighthouse lampani na kala lighthouse chunga chuan tomhul tumin a beka paper te chu tiro turin do kana chuna pharhloma thli chu run thovatin test paper pakhat chu thlina len chhuaka chartuma kalnak chuan union hmaya takalo fuchat the lo ni in chung lama chuan union chuan miao test paper chu a endika voi khat exam hian I result zong a shil hleinem adutlia chuan zirna sa deuh donia ti na cha maya miao ro chuan ani hlia pekle tumin a bek chu hai rok roka senior ini hlia ko ken theinghil ati chuan ingni hliap mo ati khova lekha budora ini hliap min hotir kha ati chuan union chuan a she chuak vele ta chau miao chuan barbie kha atani lo thu vela soipo chuan anau barbie chu alo la kul renga union in a hmu chuan a nui suk mai katani lo tak tak ania a barbie thum hno min thui tira a poisa practice book leinan ka puka ka hnial theilo alom tina soi kwal to a chutiang eme matam practice book le yem ni union in a zo chuan a leihnem thule chukve engang ma se a hmang changkai lo thule a thiam tak tak theilo thu te chu soya ka chhut pui pa chuan engang pun chokna samala finai tla cham e mai engmai thiam ve chong lo wang min tia ati chuan union chone en chi khop mai I chhut pui pa chu lin kai tu ni em thileng ma ngai to cheng ma salova chong mai chi nia a ayo in ngai dam ka dile ati chuan miao chuan in hel sha cha ni le ni lo chu azota union chuan a notebook phur turin atia lekha chu azir tir ta dai thung miao chuan inan thlen hnu thleng pon union a met chu na lai te chu enin anui rengmaya union chu aswang to reng maya ni anau chuan a notebook chu chu sakin an unau chuan an in chu a anui na haupo chuan enga fakan ngai lo miao chuan a muddo na chuan union a met chu na chu puthlain a plastic wrapperin a cover thathapa a dukan chawara chuan ani hliap ni na da dun atu ka po chuan union school kal tura hmu thei takin tiin anin kota chang chuan lo chang ru reng union ron tlan thak chuan ka hovin limse thian lo en renga union chuan lo nui let ve tlatin a shebok